Oh, hey, ka thau chia chuan buina class 9 hoina zona min chan ha zona min zo karon chang zoi zoi don ni hei ka bula hian ka damo zona hau chuan ka du tiang chang to bang le zona ma sabera ang tiga nge i right le don i right na min shroi ve thengem tinta right hian na thoni na lo right thei lawa petrol te ngai mo chon ni khat cha mang ani phezon thenin te ga lo ngai boi thla khop mai sponsorship mu lo phezon YouTube tang re khoti chuan har khop mai a chuwang chuan right le don chu mania takha chong ka right le to a champhaya khan mo chuan tiewa te kan kala chuan sponsorship ka nei chuan ka right the re ani nang mani mi sponsor la hei anu ga che hian i right na min shroi ve thengem anita petrol man te thenin man te tum chuan a phur thei i tel ve thei rang ani e turte mo ke e le in hi tha chuwang chuanin paisa chungai hnem ve tho mai thei i tum thei chuan ka phur ve theng che zona pahina chu engbai ngei du ber a chan nen ti han ta ka bike du ber chu apache RTR 310 hei hetami yang hian ni ta chuan a chan chu naked hi nal ka ti ve shimshima khalanwa ma chuan amoi shimshim apache kha mo kha chu thutak ding ron chang ni chu zona pathum na tur tuna I bata sleeper khaing rong nge bata sleeper ka nei lawa ase nei lang su na rong chu pol niang gan zona palina ilu hi me that sak che ipoi tm tinta poi tm san lawa mase hairstyle hi anal viewing ka sia eng hairstyle nge kha in lo sei nga lawa hemi hairstyle hi narkanti telo tiula hey kai me view lo mi ka chik sa tu ti hian zona lea chuan khoi school angai tho to ania school danga gala thok lawa mase thogi lang chuan transmission to a thoniang tas tu kha chuan zona lea chuan engbai nge nei anita bike hi van doi thlak tin ka nei lawa mase ka nei chu scooty ta select true anta mo scooty chu scooter angani chu aka mizo 125 chuan zona lea chuan morning routine skincare emo morning routine shimshim he hi kalotion man run lak zoi ngai hey kalotion man ta chuan morning routine khan thang se chhle thei chi ta zinga ma dewa ka thawa chuan ka eya tui ka intro a chuan hey tuna lotion kha mi kha kamang ta chuan mai hi sabon enge manchin chengsoman te somhi man te ase man tlang pui chu Lifebuoy sabon Lifebuoy sabonin chuan chumi zoa lotion hi gain to ya e chuan khobo lai chuan ka lotion kha glycerin eng ka pola chuan good row te khawm thi tani mo good row hey hi good row ate hey good row ate kamang ta vun ro lo na ani ilo manga chuan ilo eng phet meng chuan zona le peka favorite rong chome kor pekhok anta favorite rong a chuan asenduk ania chome a chuan tuikan chuan kora chuan kurta chuan phekhok a chuan Converse kora khan skhiran koron thebok next question a chuan YouTube channel i siam hi lok puem engzat nge ilak lu ve to soiremem ram khop mai YouTube channel siam hi kalok pui lo siam ve rang ngai mo aboi thak ani nom kalok pui lawa ezange ilak lu to tia chuan kala la lu lawa lak lu ka chak to khop mai chuan next question YouTube hi ti kal chun zom zel itumem sagalak lu ma ju kala ti char chang chuan next question eng yuril rupua YouTube channel siam ve ringot ngei ni minzo tu hi
ang angai vek ang ring lunge ka putang ka siam tir khan mizo YouTuber ken hian min mamo in ka sia chu wang chuan tir hang ka siam ve to pa ma se min lo mamo te chiam lo niang hei eng pangla lu lo ni poisa rak lu khang aya mo chuan nakina he video hi in lo share that chuan poisa ka giveaway ang poisa chuan next question YouTube a hian i active lo set ka ti video ka chang zia ama sain subscriber duam tak ini ti siata chuang chuan bye bye phot YouTube a hian ke active lo deuh chuan in sia anga o adika achan chu in share thalo lu tuka share thau lang chuan nichina zona ka chanang khan poisa lalu thei toi lang chuan ni tin ka ron dang ni tin mo content ke mai content lang ri ta mo chuang chuan share thau la tuna ka video po hi 1k likes 1k likes nei ka nei chuan karon up le kha lang hemi video ka upload zo chia ka active hal titi doni chu sumba ni ber chu next question na subscriber 150k itin le huna 150k tinglo mai thei chuwang chuan 150 tiang subscriber 150 itin le huna bubang itum le em engsange mania khanin 150 chu ka kayemo chuanin arem le vele kron mukbang chutianga ka thilei line mu chak de har lo lu tuk nichina bo han mukbang zo chi sin la ka lo ko lo ni chuan engsange i du ber ti ani le a sa hi apa anti lo chen ke thei vek mo an de top mai chu chuan next question a tons memento a hian thono mi tm achan anita anuam khop mai hei tons memento thono ka tm chan chu ama sain principal afera chuan ril ru zaw ma she thiam na nga ma chuan kan thopuite po thopui no ma an fel ma khachu nangmani ponin siang an fel sia te chumo sual deu lo khachu an sem lo cheu kha chuanin no pangte pon fele ma in fele ma kema dan bo hian sem hi in har chu ka kema boy ka fel tinani chu chuan vuak cheu hi achang chuan in chakum leling in fel wang hian sil ve chu next question a chuan tons memento a hian thoreng i tu mem manita a thei chung chu thok atuma no bangte in fel da zirin in fel ma alo chuan thokrang in fel ma chuan in shemin haramo chuwang chuan har deu ani gmm pelo next question a ifens kania ka minglamin minlo bye bye ruati kania oi chu ka fans ruati bye bye minti ha ka lo bye bye bang chen chon zona le a chuan I pe che du zong mi ho in antia anita me che chu ama sain han nu phot mai se chuan fel box se chuan ba sam dum ke lar he sen moi tak ni box se chuan an jing thau mel hi anna thok mel nen hai nang se lo intimate thei ma se chuan ke ma hi kai fit mai ka sek boka chuwang chuan sek kher ka chu ka du to lo mo in fit deuh kha angai chuang lo boka chuan thilei thei deuh ni se chan chu ke ma pon ke ve thei thawa khan kan mukbang dun thenga YouTube video de kan siam du nga ka dream hal tian so next question star vmm nu kha aming tir star vmm nu zok chu ka shelawa anuwa ming tak chumo chuanin ama ming po ka shelau ka nei si lo thuna chuan chu nichina karon chanta ang khan mi chetu zong karon chanta ang khan khami ang kha ka star an ngal top china ka soi ang khan ka mi chetu zong se ang kha in lo oma in lo si ni chuan hey kom kema kom hi khan kema hi ka fel karon in sponsor ngal anga fele me ma mo chu zong chu ni mai next question hey himi zona to ber ania chuwang chuan tian
hian alang hian ting ke kan chiranga we chu apa personal bok ve mala mase ka chang menge engen rin na single empty ni ta single ria chuan nichina ka me che du jong soi angkhan tiang khan lo mani chuan call me single chiang tu tian chu ti jong kha voin na ta na kan question and answer chu ni se he video hi in lo share in lo like chuan ka YouTube channel in lo subscribe boka viewers atam chuan video ma theng berin karon nei leang chuan atom na kum thar chi bai vek ule